nimin July ni kuwa sang ni som ni panga kha ni khat toy ber record ani a nimin ang chi a ni reizong hi July ni som ni pahni le August ni nga sang ni som ni panga a alo thleng le don ni a rin ani scientist te soidan chuan hetianga ni aron toy thar thut chan chu thla omna dang lam hret wang ani thla in kan khawvel hi a hip na thuta hei wang hian kan khawvel hi adan pangai a in tlemin avir chak ta thut maya hei wang hian ni khat reizong po ni dang a in tlemin alo toy ta sot alo ni life science in atarlan danin ni dang aya nimin le July ni somni pahni le August ni nga toina chu millisecond 1.3 atanga 1.51 lek ni in alani le don bok ani New York Post sinatarlan dana chuan nimina ni khat chung aron toy ta thut hi International Art Rotation and Reference System Service sinchia danen po a in mil chia ani ome soituangin July ni somni pahni le August ni nga po atoi le don awangin khawvel hun in herdan chiarna aboi zui lo na tan hun chiardan hi kumsang ni somni pakua chuan tlem ti dang lam hret angai don bok ni a soi ani University of California scientist Duncan Agnew chuan hetiang thil thleng hi thil mak le hlo om chu ani lowa ama ero chu thil poimo le chinchia tlak ve tak chu ani ati ni khat kan ti hi kan chena khawvel planet in a omna axis a avir chuarei zong hi ani a voi khat avir chuarei zong hi darkar somni pali emo second singriat sangruk zali ani a hun du rei zong hi ni le thla le magnetic field awangin adang lam ve hret thin bok hun masalama chuan kan chena khawvel planet art hi axis avir chak le a chu wangin ni khat po arei lo hle a darkar som pakwalek ni a ngai ani hetiang ani na chan chu thla in khawvel a hnaya khawvel a ponat em wang ani tunma a in tuna chuan thla hian khawvel a hlat ta hle a khawvel hi avir muang ta a ni khat po alo rei ta zawk ani kumsang ni somhnia khan scientist ten kan chena khawvel hi axis sa a in her chak le ta deuh ti an hmu chuaka kumsang kha zakua somsari hnulama a in her chak ber tum ani an ti hial avir chak ber ni le ni reilo ni bera an lo record to chu July ni nga sang ni somni pali kha ani a apangai a in millisecond 1.65 la in avir chak ni in an chin chia July ni somni pahni le August ni nga sang ni somni panga ate hian thla hian kan khawvel equator a hlat ber tum a thleng le dona hei wang hian kan khawvel hi axis avir rang sot dona chu wangin tum dang a in ni arei lo le deuh don ani a in thlauna tam lo em thina wangin minol pui ero chuan ni dang aya arei lo na hi kan hre thiam kherin arin om lo